Aw thlirtute chibai ule tunah hian KCTVS Bawngkawn showroom chhungah kan awm a, tunah hian a nghaktute hei ka bulah hian Nitei a awm a, Runin hi vawiin chu kan bel chiang dawn a, tunlai GSD a hniam avang hianin heng te pawh hi a man a rawn tla hniam dui mai a tin a hralh te pawh an hralh hnem a ni, vawiin chu test drive kan nei dawn a, chutiang chuanin hun hman ka tum a, Nitei hnenah hian eng emaw tawite ka zawt ang a bak chu. Kan khalh pah te pawn kan sawi ang a, chuan ni deuh tunlai in hralh hnem hle ni maw GSD? Aw stock kan nei lo tunah rawn in phei chu maw? A book chhung a rei ngem? Rei over chuang lo a maw sawi lawk thei lo ta, Guwahati stock awm hi chuanin kar khat te aniang a, a ni lo Chennai atanga nih hi chuanin kar hnih kar thum te ngai ve thin a maw? A nih chu. Ani hemi Ronina hi horsepower hi engzat nge ni? 23.4. Aw i a cc a hi? 225. 225 a ni ta e ani tak chu tichuan ani leh hemi bike ah hi hei khaw lum lai han ti ila ruah sur lai te khatiang a an hmeh tur vel te kha awm ding ka hria kha kha tlan chhuah hmain nge kan chiang lo ang tih ka hlau va kha kha ka hre chak a nge hmeh tur te awm ami? Mode kha pahnih nei a maw? Chuanin aw helai a mode rawn thlakna tur kha ni ta ni chu chuanin tunah hian hei tahan rain mode ah a awm ta aw chata tang a mode kan thlak ang a aw urban mode ah aw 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 chuanin DTE distance through MT ang te kha en thei bawk ta a petrol awm zat ina a kilometer daih tur zat te kha lang thei bawk ta maw tah hian. Tunah chuan urban ah kan dah hi a ngai dawn a nih hmel a, ruah sur tlat lo a erawh urban ah kan tlan a, kawngchhiat deuh a an tlan leh thin pawh chu chak awm hle mai. In rawn kel tha leng a. A man zat a hi a ta hniam duai kha a ni ta a, a hma man zat leh tuna mi inthlauhna zat vel kha eng zat vel nge ni ang? I a hmasa a mi hi maw nuaikhat singsarih sanga zanga 46 a ni ta nih chu. Chuan tuna GST tlak hniam hnu hianin nuaikhat singa sangkua 360 a ni dawn ta. Chuan a rawn a price rawn drop na hi singkhat sangruk za 86 in a price kha rawn drop a nih chu. A in drop hniam hle ni maw tiraw e khai a. Chutin chuanin han khalh chin a chak awm a kan kal chhuak dawn ang e aw. Awle, tunah kan tlan chhuak ang a, showroom atangin khawi lamah nge kan tlan ang aw, ih Zebabawk lampangah tlan phei a ila, eh nuam hle mai a dawn a. Zembawk lampangah tlan phei ila tah hian motor rawn tlan a. Hnungah lawk ang. Umm. A nuam zaih zaih a. Zauh zauh mai a. A gear vel pawh nuam dawnin ka hria amaherawh chu hei ka la khalh thui lutuk lo va a gear hi a pawimawh khawp mai hetiang ah chuan bakah Aizawl ah phei chuan traffic te hi lo zam ve thin a gear kan thlak zing a chumi ni avang chuanin gear nuam leh nuam loh inkar hi a hla khawp mai a a handle vel hei a handling vel hi chu a nuam tak a ni nuam tak a ni ringawt thei tuna ka han khalh chhin tawi te ah pawh hian maw an duh par par va chak awm ve aw a khutah ih khawiah kan tlan thleng ang aw han kal phawt ila a khalh nawm dan zel in kan tlan ni leng mai dawn mi le a lirthei two wheeler reng reng hi han kal hi chu tia tih hian hei video hrim hrim camera te hi duh ang hi kan chelh nghet thei lo a a lang sawt tih vel te pawh hi a awm ve duh ang reng khawp mai a maw chumi ni vang chuanin entu tan pawh khan a lo lang smooth lutuk loh mai thei amaherawhchu a sawh hrim hrim chu a dam dawn tih chu chiang sa a ih kawng chhia kan la tlan lo a kawng chhe deuh enge han sawt deuh te pawh kan tlan chhin tur a ngai la an sawi ang khanin rain mode leh urban ah a dah thei a tunah khuan khu kan hmu thei maw urban kan dah a. Aizawl hi chu kan che hlek a a zam hi ni nghal zel mai a. Kan la duk thei lo tlat duh angin maw. Eh Ronin hi chu ka awhna deuh pakhat chu lehzual a na. Hei tlangval ten han khalh se. an nalh pui em em a tin tlem a patling lampang pawn han khalh se an nalh pui leh em em a chutiang vel chu niin ka hria a bike ah hi enge hmanlai tawng deuh takin thawk palai a thawk palai bike a maw sawi ang khanin cheng singkhat sang ruk velin a intlak hniam hlei a tha khawp mai e nuam tak a ni nuam tak. A ri te pawhin a alh phian mai a he a duai chakin an tlan mai ang tih hlauhawm awm le Thuampui World Bank road lampangah tlan thlai ila tha ang han tlemin motor an tlem deuhin kan ring ringawt a. A top gear vela han tlan chhin chak awm hle mai a chuan a hahdam khawp mai thui deuh tan pawh chak awm alawm le zam inkar a hetiang a a han zeh hi kei ka huai vak lo tlat mai a. A rawn zep bawrh bawrh mai a kan thiante kha chu maw ka huai vak lo ahh tam tak sawi angin tihdam a in inven tha zawk tiang khan fimkhur ve hle ila chuan kan him rei ni mai amaherawhchu chu fimkhur loh pawhin ah fimkhur pawh hian fimkhur loh zar te pawh hi zo ve theih lutuk a. Tam tak chu chutiang chu an lo tawng fo tawh a ni. Helipad hnuai zawn kan thleng dawn tawh a, motor lian kan hmaah khuan enge a kal a nih khu. Thuampui MC office kan thleng phei a hei kan hmaah motor in J_C_B a phur a a buai thlak. Khawp mai a tlan leh pelh lawk theih lo va tah hian then chuan an han tlan leh pelh a kan hma mi ten chu lo khuan a rawn kal a keini kan tlan leh pelh hman ang chu maw a hma taxi hi eh nuam vuk vuk e. Eh a detail a thenkhat te pawh nakinah ka rawn sawi chhuak ang a tihian chu chuan khan tlan pawr pawr hrih a nih hi phawt a na ti tih pahin maw kan ngaihthlak tak ang khan a cc vel kha chu kan hre vek tawh a a horse power pawh kan zawt tawh a kan hria a petrol hi tanky ah hianin. Liter leh liter 14 a leng a leng hnem khawp mai. Hahdam tak a ni hahdam tak. Falkland lampangah peng daih teh ang. Falkland ah peng ila hetiang ah hi chuanin enge mi han tlan pel dawn te leh kawng sira mi lo awm te hi chuan horn hi ren lutuk lo ila tha in ka hria. Palh hi awm thei a maw tih angah chuan a va dai nuam raih raih ve lai chu aaa khalh a va han hahdam em em ve va bawh ve ren run kha a ngai lo va hahdam tak a ni. Gear lah a nuam khawp mai a. Tunah hian Falkland vengah kan tlan mek a khawilaiah kan zut thlen ang aw nuam riau mai a tlan pawr pawr chak ang lawm le. Tikhan kawng sawtah ka tlan thin a enge an aw. a lan dan a te aw uite te u. Tlem a kawng chhe deuh te pawh han tlan chhit a chak awm tlat a khawlai khuan an hnawh mam teh em helai hi. An hnawh a hnawh chu amaherawh chu hei tunlai a sawt ve deuh hlek hi a sawt ve deuh hlek lai te khan an tlan chhin a ni kha dim tho si dim lutuk lovin ka tlan chhin a a nuam lutuk hahdam lutuk ringawt. Falkland te pawh pui hle mai tawh a ram a thang zel a. Tiang kawng sawt te an tlan zeuh zeuh thin lo maw hahdam dan eng nge tih te kha ka bike awh ber pawl a nia ih rawn en hi chu a chhan chu nichin a ka sawi tak ang khan ah keini ang tlangval ni tawh loh tan pawh han khalh zahpui awm loh mawi hnai ve si a ni tlat a a pa ve si a a nih takah chuan chuan tlangval tan pawh han khalh pawh a nalh si a ni tho bawk si a. Speed breaker a awm a eh kan thleng thui tawh hle mai lai chu chhe lu lai deuh a ni. A ri te chu mawi reuh hle mai a. Tin a ke hi a tha khawp mai a ke hnungah hi a hma hi a hma pawh hi chhe lem lo va a chhah tha a ral har dawn a ral har dawn a han tawng sual nawk nawk a ni mara chu lirthei hrim hrim a hi enkawl dan leh tlan dan te a inang lo va hmang rim em em te an awm a hmang rim. nei si hmang rim chuang lo te pawh an awm a ah hmang rim ah pawh khanin eng nge office nana kal pawn in atanga office tawi te te pawh a awm thei a tiang zel kha a ni a. A nuam khawp mai. Tichuanin a detail la kha ih kan sawi kan leh leh lampang hian kan sawi ang a zawk a ah rawn hmanhmawh ve unaupa chu hmanhmawh riau mai. A detail a kan sawi ang a chite lui zu thleng ve chin hrim hrim teh ang chite lei maw. A hmanhmawh ang hu chuanin min tlan leh pel ah min tlan san leh lei chuang mang si lo a tiraw tawngkam te thiam hi a. MZ06 ania Serchhip lampanga kal tur a nih ka ring. E a la Bethlehem Vengthlang lampangah signal light a pe leh daih si a kal leh daih a keini he lamah World Bank Road pangai kan la kal char char ang a aww tih kawng chhia te pawh hi tlan chin hi chak awm hrim hrim a tih hi maw takah chuan. Sawh hahdam em tih te hi hriat hi pawimawh em em a ni a nuam lutuk tur ami te kha maw nuam tak a ni ringawt. Tiangah chuan long run te pawh chak a awm lawm le. A hahdam tuk kawng na tih vel kha a awm dawn lo reng reng chite lei kan thleng ta pel ngawt rawh pel ve leh deuh dawt teng vel hrim hrim a na. Chun ve tak rauh rauh ah ka wrong side lampangah chuan free viau mahse lehpel loh phawt mai teh ang. Petrol pump kan thleng leh tep tawh a. Tilai vel te pawh lun ta hle mai. Motor silna kan tlan deuh puat chin chak a amaherawhchu chu let zawngin tlan puat theih tho bawk a maw. Nuam pur pur ve birthday ni ringawt alawm. Kan tumai thui kan tlan ta ITI kan thleng mai dawn lawm ti hian e rawh duh tawk ang kan zawng chhang lutuk ang a hei kan kual ang a. Tihianin kan kual pah hianin ih a detail a han sawi chho dawn ila rawn kan tawk zawk mai aw tihian a hnungah tlan pahin sawi chho dawn a kan hriat ang khanin a cc kha 225 25 a inziah dan chuan 225.9 a ni 225.9 cc a ni a cc ah pawh pangngai viau a ni chuan single cylinder a nia four stroke a ni bawk a valve hi pali four valve a nia chuan injector fuel injected air an tia chuan oil hi cooled a ni bawk a tichuan power hi 20.1 PS a ni aw. Tichuanin a zualpui eh kan rawn ti tak tak dawn a, eh a detail a kha chu anmahni a zawh chian theih a ni number kan rawn tarlan ang hian. Tichuan RPM hi 3750 a ni bawk a ni RPM a kha aw. Chuanin a tanky ah hian litre 14 lai a leng kan sawi tawh em aw kha kha. Kha kha a ni bawk a tichuan a rih zawng ang khi kz 159 a ni leh bel lawk mai ang aw tikhan a rem em mai chuan city lei kan thleng leh tep ta hei kan thleng leh dawn a chuan led light a ni a a vaiin aw chuanin a start hi mi englo hi silent start technology an ti bawk a silent start technology tih chuanin. An rawn ti thlap a ni. Chuan enge kan hriat awm ang aw a brake eh brake lampang hi sui la tha ang a front a hma lampang hi a disc hi mm 300 a ni a hnai zawng aw mm 300 a ni a a hma lampang tichuan a hnung lampang hi mm 240 a ni mm 240 tih te te khan tam tak a awm a chuan abs a ni bawk tih kha ahh lo hre ta ila gold channel a ni bawk a kha kha kan lo hriat loh takin kan hriat duh takin kan tih anih chu chuan a ke len zawnga hi ih hriat a pawimawhin kan hria kan sawi leh lawk mai ang a a hma lampang hi 110 by 70 100 by 70 17 inch a ni tichuan a hnung hi 130 by 70 17 inch a ni 130 by 70 17 inch a ni chung chu kan hriat tlangpui tan kha kha ka rawn tarlang ve hrim hrim a ni tichuanin hei ahh sawi tak ang khan. Tunah hian stock pawh awm tawh lo a ni. A man kha a tlawm lutuk a, a intlawm hleih lutuk a hma ai khan maw singkhat sang ruk chuangin a intlawm hleih a. Amaherawh chu an sawi a hma sawi ang khanin kan lo book a nih chuanin a book chhung kha rei dawn chuang lo tih ka hriat tlan atan khan a sawi duh a. Kan dawr ve duh nih chuanin biak an nuam khawp mai. Aw tunah hianin kan tlan par par a fawk lam vengah kan tlan leh tawh a tichuan kan short cut deuh hmuk ang a ah kan luh dawn hnaih te kan rawn tar lang ang a kan en chho zel dawn a ni aw. Ah keini bike khalh te kan huai lem lo va a cc tang chuanin a chak ve tur chu a ni. Bike khalh huai tan phei chuan emaw he lamah hian inkal daih teh ang chhin a a tlan pur pur lohna lampang chi kan kal chhin ang e kawng chhia ah hian eng nge cement chhun P C C ah hian maw heng a tlan hi hreawm duh khawp mai a motor four wheeler ta pawh hian maw. Hmarawh chu hei a thar chu thar nge nge kan ti dawn nge pawh ka hrethiam tawh lo mai a a sawh hahdam em em mai ni Thuampui yma hall bulah te hian kan chhuak chho leh a. Ih a clutch a gear a nuam a eh zan karah pawh a hahthlak vak dawn lo ve tin amah hi khan hi sang over lo hrim hrim bawk a nge pate lampang tan pawha han khalh pawh maw inrah khalh zung zung a kawt eng pawh ni se keimah ngaihdan chuan kan duh tawk hnai teuh tawh bawk a he bike hi bike tha pangai tak niin ka hria ahh lei lei hi a inchhir ka ring lo va an hman dan a zir te pawh ni turah ka ngai a tha khawp mai tih kha ahh kan thlen tak tak hmain kan sawi duh a ni tan phawt ila kan thleng tlem tawh a ni a va han nuam pur pur ve. Intih theih a bike in neih intih neih that a han tlan vuk vuk chi pawh hi Aizawl chu ni chuang lo mi hian min en hruk hruk mai a ni min en zui vung vung mai eee an ti mai a ni tlan chak hun a awm a ta takin a intlan chiang te kan ni lem lo a chuti vakin chu kan han tlan chak lem lo va amaherawhchu ahh intihsiak han ti ila intihsiak lampang a tla ngai chuang lo a ka sawi awmzia tak chu a sport bike ang tak tak ang a pian hi a ni lo a amaherawhchu chak thawkhat tih hriat a ka han tlan chinah pawh a nuam em em mai a ni. Eee a inchhir awm lo e han khalh chhin vel pawh maw a nuam khawp mai hahdam khawp mai chuan Vishal Thuampui atanga han kal char char khan Vishal pelh lawkah helai hi kawng thlangah hian ih K C T V S chu lo awm ta ran mai kan kual lut ang. Umm eee an kawl lut ta raih mai nuam e neutral ah an dah leh nghal thlap mai nuam hle mai urban a la awm thlap mai bawk a hei aw eee a nuam e.